Thirtu zawng zawng te chibai vek ule. Hei tun tumah hian kan studio ah inleng duhawm tak mai kan nei a, Nula Elizabeth Zodinpuii a ni a. Ani hi mahni lawka MZU result chhuaka MBA gold medalist kha a ni a. Kan Adventist nula chhuan vawr em em mai ni a, tun tumah hianin inbiangbiakna hun kan nei thei tur hi kan lawm hle mai a, hmasain Eli Chibai le aw i hlawhtlinna ah te kan lawmpui tha leh che a, tichuan a hmasa berin inchhungkaw chanchin te, i pian leh murna te, chhungkaw engzat nge ni, unau engzat nge ni tih te kha min han hrilh hmasa la. Aw ah kan chhungkua hi chhungkaw member pali kan ni a, ah tunah hian Republic vengah ka pi hoin kan cheng mek a chuan keimah hi fanu mal ka ni a, chuan aw keimah chauh ka ni. A nih leh hei gold medalist i han ni rup mai a, engtin nge result a rawn chhuah khan nangmah ah khan engtin nge hei Engtin nge i awm tih kha ka hre chak maw? I inring reng em tih te kha ka hre chak. Aw ah result a chhuak dawn tih kha keimah khan ka lo hre lawk lo hrim hrim a. Ih chawhnu lampangah hian ih kan class group ah khan result khan rawn post a chuan ah ka thiante khan min rawn congrats a min rawn mention a chuan ka en tih chuan keimah pawh khan ka awih lo lutuk a ih anmahni te kha ka va zawt a hei ih. Pakhatna ka ni mi te kha ka va tia i marks kha en ta che te kha min rawn tia chuan ih keimah kha pakhatna ka nih kha ka inring lo hrim hrim a chuvang chuan keimah khan hei han react dan tur kha ka hre chiah lo a ka awm awm khan ka awm ve tawp chutiang a hei ih han awm dan em em pawh ka nei lo. I surprise lutuk a han react dan vak kha i hre lo ka mu deuh tawp a ni mai. A le a nih leh a hma a lehkha i zirna tawh hrim hrim ah te ih pakhatna nih thinna te i nei tawh em? Ahh pakhatna tak hi chu ka la ni ngai chiah lo a mahse hei ih students ah pawh a thiam thei lo pawl an tih ang tur hi chu ka ni ngai lo a hei ih a ti tha ve pangai pawl a thiam thei ve deuh pawl ang kha chu ka ni chiah tlangpui. A ni leh rilru chak ka inti nge enge a harsa ve thin hei lehkha ka zir chuan ka zir char char a ngai ang che kha inti ve thin. Ka ril aw ka rilru hi chu chak lutuk ka duh leh duh lo ni mai mahse ih entir nan ka rilru hi chu chak lutuk a mahse thil hi hei ih ih zir zung zung ang kha ka ti lo hei muang changin ka chhiar ang a muang te te in ka thiam hma chu tiang ka in en phawt ang a ka ti han lehkha ka zir thin chuvang chuan aw ka rilru chak ka ti lem a. A nih leh i school luh tawh thinna te kha ka hre chak school luh ei atanga tun thleng maw? KG one to class eight kha Lalmalsawma Memorial School Khatla ah khan ka zir ka zir chhuak a chuan class nine to class twelve kha Saint Paul's Higher Secondary School Tlangnuam ah ka zo leh a chuan college kha ah B com kha ih khutah ih Christu Jayanti College Bangalore ah khan ka zu ti zo leh a chuan Helamah ka rawn chho leh a chuan ah Mizoram University ah masters kha ka zo leh a ni. A nih leh ih engtin nge lehkha i zir thin i lehkha zir dan routine te i insiam sak thlap em? Nge routine nei lem loin i zir deuh mawp mawp thin nge tih kha ka hre chak a. Ah routine tak hi chu ka nei lo a mahse Keimah hi chu keimah hi chu ih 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 zan lampangah chaw ei kham atang hian ih ka room ah hian ka awm a chuanin hei ih a tirah ka chaw ei kham velah khan lehkha a zir lo mai la ka study table ah hian ka thu hrim hrim a hei ih han zir nghal lo mai la eng nge han thil tih kual vel pah te hian ka thu a chuan ih. Tikhan lehkha kha ka zir a chuan mahse zana rei telh telh hian kei chu ka lehkha zir ka thluak te hi rawn chak tulh tulh thin a chuan nine nine chho vel atang hian ka thluak hi a chak chho tan thin a zing dar hnih vel thleng te a chuan ka phur chuang phei chuan tlaivar dawn dawn te pawn hei in en mahse ih in en. Ngut ngut ka ni lo mahse a kar awl ah te thil dang te ka ti leh phawt a, khatiang khan lehkha ka zir thin, ka zir dan tlangpui chu. A nih leh lehkha zir piah lamah hian tui zawng te i nei reng reng em? Sports emaw music emaw? Hetiang lampangah hi chuan tui zawng em em chu ka nei lo mahse keimah hi chuan nuam ka tih zawng ang hi chu ah sumdawn lampang entrepreneurship lampang hi nuam ka ti a hei thil ho te entir nan ih Hlep sawmnga ang pawn thil zawrh mai mai ang chi te hi nuam ka ti chu lampang chu ka tuina zawng chu. Ale, a nih leh ih hei zirlai te kan in ni a, ih kohhranah te khawtlang kan inhmanna ah te kan zirlai eh kan zirlai hi a ti buai i zirlai hi a ti buai em tih kha zirlai tan khan ah min han sawi zau sak la tiraw i ngaihdan. Aw ah Kohhran leh khawtlangah hi hi chuan ka zirna hi min ti buai phah em em lo a, ah keima ngaihdan ve ah chuan zirlai kan nih chuan ah kohhran leh khawtlangah hian inhman loh tawp tur chu ka ti lo a mahse ih kan lehkha zir ti buai pha tur khawp chuan inhmang lo ila hetah ih lehkha ah ih entir nan exam naktuk ah lo nei dawn ta ila ih kohhran ah program te lo awm ta se khata va inhman tal a kan inhman vanga kan fail leh te khan awmzia a awm lo a ni chu ai chuan ah kan hman kan inhman theihna chin chin ah inhmang ila ih. Kan zirna tibuai tur khawp kha chuan inhmang lo ila tih kha keimah ngaihdan. Ni e tiraw, kal kawp tir thiam kha a pawimawh a ni. Eh, eng nge zirlai kan nih chuan kan zirlai pawh kan ngaihsak tho tur a ni a, chutih rual chiah chuan kohhrana kan inhmanna te, khawtlanga kan inhmanna te pawh kha ih kan ngaihsak tur a ni. Amaherawh chu kan zirlai tibuai thei zawng a nih kha chuanin eng nge kan thlauhthlak ve rih te pawh kha a ngai aniang chu tiraw. A nih leh. Ah zirlai te ah nge pawimawh i tih a zirtirtu te nge zirna in hi pawimawh i tih a chhan nen khan min han sawi sak nghal a. Ah zirtirtu te hi chu an pawimawh tho ka tia zirna in pawh pawimawh institution tha chuan students tha chu a chher chhuak ngei ngei an tih ang hi chu a dik ka ti tho a mahse hetah pawh hian institution institution tha kan va luh ringawt khan a students a zirlai ten ih eng nge effort kan pek loh chuan ih. Ih eng nge effort kan pek loh chuan ah hetah keimah keimah eng nge kha awmzia a awm lo ka ti a chuvang chuan keimah ngaihdan ah chuan ah students te a zirlai te hi kan pawimawh ka ti ber a ih zirtirtu eng anga tha eng anga professional pawh nei ila mahni ina kan zir lo a mahni ina kan in en let peih loh chuan awmzia a awm vakin ka hre lo a chuan a bik takin keimah ah pawh hian ah class lecture te ka ai hi chuan keimah a ka inzir nawn leh a ka inchhiar nawn leh hian ih ka bel zawk a ka thiam zawk hian ka hria ka thiamna te hi nghet zawkin ka hria. A nih leh chhungkaw ah hian an awl nasa thin che em hei i zirna ih exam lai te alo ni ta tikhan support i hmu tha em i chhungte hnen atangin. Aw ah ah support hi chu ka hmu ah exam lai phei hi chuan ih ka chhungte hian min awl hneh em em a ih entir nan ah thleng sil te rawngbawl tih ang zawng zawng ah hian ka nu phei chuan min awl hneh lutuk a chuan ih support pawh hi ka chhungte atangin ka hmu tha a ih ih tun ah ka zirna sen zo zawng zawng te hi keimah ka chhungte ih ah min min tum sak vek a ni a chuvangin min support lo ta ta se chuan tun dinhmun hi ka thleng thei dawn lo hrim hrim a masters pawh hi ka zo dawn lo hrim hrim a chuvang chuan ah ka chhungte hei hi chu ka chhungte min support thatna ah vang liau liau a ni ka ti. Chhungte hi an pawimawh a ni tiraw a nih leh chhungkaw pawimawhna ni a i hriat kha ka hre chak a min han sawi sak la. Chu ka sawi tawh ang khan ih entir nan zirlai kan ni a thawhchhuah kan nei lo a mahse ih chutah chuan chhungte chhungkua hi an pawimawh em em a chhungkua ina min support lo a ih kan zirna tur te min tum chak loh chuan lehkha kan zir thei dawn lo hrim hrim a chutah chuan chhungkua a pawimawh em em a chuan ah a dang leh ah pawimawh ka tihna chu Environment hrisel entir nan zirlai tan chuan kan inchhung boruak kha a pawimawh em em a ih. In boruak tha lehkha zir theihna tur khawpa hrisel hi ih zirlai te hian kan mamawh em a chutah chuan chhungkua kan pawimawh ka ti. Umm tha hle mai ni e ih chhungkaw environment hianin nasa takin zirlai te ah hian nghawng a nei a ni tih hi tiraw a chiang hle mai ih tichuanin eng nge hei social media te kan hmang nasa a hei naupang te atangin ih Puitling maw pitar putar thlengin social media kan hmang nasa tawh a ni. Tichuanin zirlai nia thalai nia ih thalai te ah phei chuan WhatsApp maw Instagram, Facebook, YouTube tam lutuk a nih tiang ah khanin i zirna ah te a tibuai che em? Ah social media hi chuan chuti lutukin min tibuai em em lo a ka zirna ah hi chuan ah keimah ngaihdan ve ah chuan WhatsApp te kan social media hrim hrim hi chu ih kan information kan source of information pawimawh tak pakhat a niin ka hria a entir nan ih pandemic hun lai atang tawh khan whatsapp te kha hei ih information kan dawnna ber te kan notes te khatiang zawng zawng kan dawnna. theihna a nia WhatsApp tel lo kha chuan ih mihring pawh hi a survive theih loh tun ang ih ah tun ang hunah chuan chuvang chuan ih social media hi a that lohna tam tak a awm rualin a thatna tam tak a awm a chutah chuan ih ka sawi duh chu a mihringa te hi kan pawimawh ber a social media te hi min tibuai khawp leh kan rilru kan suk thlek min tibuai leh hei kan kan rilru kan mindset te tichhe thei khawp a kan hman hi a tha lo ka tia chuvangin tu pawh hian ih social media te hi hman dan chin tawk te thiam ila ih information tha tak tak entir nan kan ah kan lehkha zir chhoh lehna zel turah te pawh current affairs ah te GK lamah te pawh min pui nasa thei em em a chhan chu ih social media te hi tunah a turu tawh ti mai ang ih news te hi kan kan hmu nghal zung zung thei dawn entir nan khatiang ah te khan ih a tha lam zawngin hman tum ila ih chu current affairs ah te pawh khan ih kan exam tura te pawh khan ih tha takin min pui thei zawkin ka ring a chuvang chuan ah ih min min tihbuai ai mah chuan ah a tha lam a tha lam hian nghawng a ngah zawk te pawh ka ti. Hman dan thiam hi pawimawh a ni tiraw tunlaiah chuanin hei form fill up tur te pawh online hmang vekin kan ti chho tawh a awlsam em em mai si a tiraw tichuan social media kan sawi chho ta sa sa hei K-pop te an lar em em a K-drama maw tunlai tha kan tha lai ten a atchilh a ni tikhan zirna ah hianin hei min tibuai thei tur hrang hrang ih sports lamah te pawh hei football tui chilh lutuk maw tennis tui chilh lutuk maw chuanin hei chu kan sawi tawh ang khanin Korean te pawh a ni ang a khatiang min tibuai thei tur hrang hrang te kha engtin nge kan tih bo thei ang i ngaihdan kha ka hre chak khatah khan. Han tih bo theih dan em em chu. Ka hrethiam chiah lo chutah pawh chuan ka sawi a hma ka sawi ang bawk khan a mihringa te hi kan pawimawh leh tho ka ti a khatiang ah te pawh khan ih K-pop idol kan va duh a kan va at chilh lutuk mahse ih keimahni nunphung tibuai khawp te entir nan ih engtin nge tunlaiah chuan K-pop ah te pawh eng nge thil hrang hrang an banner ami eng nge tiang ang thil an stickers nge ih. Tiang te kha lei tur a awm tawh ta ka tiang te aw entir an an album ang nge ka hre chiah lo khatiang ho te kha a to tawh em em a keimah ka experience ka dawn e aw ka bul hnai a awm te atanga ka hriat ah atanga keimah a ih ka hmuh theih ah pawh ah thil pawi ka tih chu neih phak khatiang ang kha ih mi nawlpuiin a ke pawh va at chilh ah khan kan nei pha vek kher lo thei mahse ih. Nei pha lo pawh a neih ṭalh tum ang chi kha kan awm tlat a, khatiang K-pop te kan lo duh emaw aw khatiang zawng kan lo duh a nih pawn ih eng nge kan neih phak bak a an thil te ang lei ṭalh ṭalh tum te kha sim ila ka tia chuan aw ih ih ih. Hei K-pop kher lo ah pawh khanin ih eng nge football a chilh ni tukin chuan jersey te tiraw tiang khan an eng nge ball boot te pawh aniang chu. Ih kan neih phak kha chuan neih theih hei kan mi ngaihsan zawng te thil ang neih kha chu pawina a awm lo hrim hrim ka tia mahse kan neih phak loh kha chuan neih ve ṭal tum lo ila aw ka ngaihdan ah chuan. Ani leh zirna lamah lut ta ila eng nge M_B_A tih kha ih thlir tute zingah ah hre lo tam tak kan awm ka ring a kha kha i zir lai kha min han sawi zau sak la tiraw eng nge M_B_A chu nih tih te kha. M_B_A kan tih chuan ah Masters of Business Administration kan tih ang a chuan ih a scope hi a zau ve lutuk a ah M_B_A hi ah Business Administration areas hrang hrang a cover ve a ih. A langsar zual ah chuan kan sawi hrim hrim ang a ih finance kan tih ang te chuan marketing lampang te pawh a cover a chuan ih kan subject hi a zau a ka ti ka sawi tawh ang khan economics daih te kan khawih a chuanin entrepreneurship lampang ah chuan entir nan umm kan hei kan customers te behaviour entir kan customers ten aw behaviour te chuan leadership quality engtin nge ih kan va sumdawn anga eng eng leader qual eng quality nge kan nei ang tih te kha kan zir ta aw a scope hi a zau lutuk a chutiang lutukin ka sawi thiam chiah lo. A nih leh eng nge M_B_A hi i lak chhan hemi subject hi engati nge i thlan chhan tih kha ka hre chak. Umm ahh. M_B_A ka lak chhan pakhatah chuan ah tunlaiah aw ih sorkar hna indaih lohna te a nasa tawh a chuvang chuan ih tunah keimahni ih Mizoramah phei chuan hna a vang tawh em em a chuvang chuan ih private company te hi a lo lut dawn chauh a ni an pay te pawh a tha a chuvang chuan khatah khan ih. MBA tan te aw hei management lampang tan hian chance a la inhawng dawn chauh a, chu mai bakah Mizoram chauh focus lo ila phaiah te pawh hna tam tak MBA kan zawh chuan hna a tam em em a khatiang ah te khan ah opportunity a tam a chuvang chuan ka thlang deuh ber a aw. A nih leh subject chak loh bik na riau te i nei ve thin em? Engtin nge khami subject chumi subject chu a har ka ti lutuk a ka thiam thei lo han tih ang chi te engtin nge i zir thin tih te kha ka hre chak. Ahh subject than thiam loh over hei week na em em chu ka nei lo a kei chu subject hrim hrim ho hi chu ka thiam over lo mahse ka thiam over lo lo ngai bik chuang lo a mahse hei hetia in ih tlem a ka thiam lo deuh nia ka hriat hi chu ih ka en uluk bik a ka en chik bik a chuan ih subject dang ai hian ka zir nasa ka ti mai a entir nan ih a hma pawh khan kan luh hun lai khan ah finance kha har ka tih a ni a chawh chi nia hei kan lo zir ngai loh kha a ni bawk sia khatiang te kha a har em a khatiang ah te khan ih ka classmate te keini aia thiam zawk ang te kha ih rawn te kha zak ka zak lo a ti mai ang ka ti buai pawp pawp a khatiang vel vang khan ih aw ka weakness kha chu Overcome. Ka overcome. A nih leh ih enge ih hei pandemic vang khanin online class te kan kal nasa a ni. Tah khanin online class khanin i zirna lama tibuai che nge hma a sawn tir zawk che nge ih enge ka hre chak online class i ngaihdan reng reng pawh. Online class hi chu chuti lutukin ka support lo a ih online class leh offline class hi chuan ih quality hi a inneih hleih chu ka ti a mahse ih online class ah pawh hian a mihringa te hi a zirlai te hi kan pawimawh a entir nan online class ah chuan tihian ih keimahni kal lai pawn ih. Phone emaw laptop ah kan dah tawp a task kan kal tawp a thil dang kan tih san a khatiang kha a awl mahse khatiang online class kan kal pawh a ih enge ih keimahni ih kan online class kal kan ngaih ah kan ngaihthlak that te kha chuan ih a effective ve tho chu ka ti. A nih leh hei tunlaiah chuanin Mizo te chu thian ho a inkawm teh teh chi kan nih hi maw ih tiangah khan nang pawn thian tam tak i neih ka ring a hei luia han kalh ho mai te ih leh han dine out te maw tiang hi kan intih hmuh nasa em em a ni khatiangah khan eng nge ngaihdan? Ahh ih keimahni tah pawh khan keimahni kan pawimawh aw khan han thlung zawm zel ta ila tiraw ih kan zirlai tibuai thei khawp a nih kha chuan Kal reng chhuah reng te kha tha ka ti lo mahse ih ih tunlai thalai ah te hian stress te anxiety te kan ngah em em a ni ih chuvang chuan ina inkhung a awm ngut ngut te hian nun hi a depress ngawih ngawih ka tia chuvang chuan han chhuah zeuh zeuh a han aw thiante nena thil han tih khawm zeuh zeuh hi chu tih lo tawp tur chu ka ti lo han ih okay ih aw a chang chang a han tih ve hi chu pawi a tha ka ti zawk tha lo lam aiin. A ni leh tunge role model tih ka hre chak a chhan nen khan min han hrilh a. Role model a mihring aw ih a particular person ang kha chuan ka va nei em em hran lo a mahse keimah chuan mipui tling ang chi te ah Mahni tuma chiang chuan mahni kaw va tla tawh hrim hrim chu hlen chhuak ngei ngei ang chi te chuan ih hna sang emaw hna hniam pawh lo thawk mah se anmahni hna a mi rinawm leh mi taima ang chi hetiang ang chi ang kha keimah role model te. Aw tunah chuanin ih repeat questions kan tia ang a ih. Tawi te te chhan tur ang chi kha maw ka rawn zawt zung zung che anga chuanin ih tawi te te in min lo chhang dawn nia aw hmasa berah zaithiam duh ber. Ahh pantei. Ni leh chawhmeh tui tih ber. Alu. Uite nge zawh te. Uite. Favourite colour. Black. Black umm. Pawnfen nge kekawr. Kekawr. Sneakers nge heels? Sneakers. Anih leh i hla duh ber? Ahh tunah hrih chuan ahh Pisces moon a niang. Umm tute sak nge? Flower face. Ahh anih leh eng nge tih zel i tum? Ti hianin i MBA i zo a Masters i zo a eng nge i hma hunah hmachhawp te i nei em? Aw i hmachhawp hi chu ka rilru ah hi chuan ka ngah ve a ka ti hlawhtling vek thei ang em? Vek lo ang em tih chu Pathian thu thu a nia. Ahh keima ka lo tum danah chuan ih. Tunah hian net ka la exam chhin lo a, net exam te hi han pek ve chhin a, ka lo thu te a nih chuan PhD tih chhoh te ka tum a, chuan chu mai bakah ah thangkam ve te hi a ngai a, chuvang chuan coaching kal pah a ah exam lo awm hrim hrim te hi banking emaw engpawh ni se khatiang kha pek ve hrim hrim ka tum. Awle, a nih leh a tawp ber atan thalaite hnena thuchah hi i thalaipuite hnena i thuchah dul i vei zawng eng pawh kha leng a kha min han sawi sak la. Ahh thalaite hnena thuchah duh tih hi chu duh hi chu ka ngah a, mahse Inthlahrung miah loin aw. A pawimawh zual anga ka ngaih keimah rilru ka lo vei ve em em thin te kha an sawi ang a. A hmasa berah chuan kan hriat theuh angin tunah pawh sorkar hna te a vang tawh em em a, Mizoramah ngat phei chuan chuvang chuan thalai te hian sorkar hna te ringawt em lo hian kan tui zawng te kan thil tih chak zawng te hi hriat chhuah dap chhuah thiam te hi pawimawh ka ti a, chuanin chumi kan kan tui zawngah te hian chiang ila chuanin chumi kan tuina emaw kan kal duh. Na kawng chu ah tum ruh tak leh taima takin hlawhtling ngei ngei tumin bei ila chuan hemi ah hian keimah ah chuan ka lo ka lo ka ngaihdan ah chuan chhung nu leh pa te chhungkua hi an pawimawh leh em em a engtin a chhungkaw thenkhat chu kan fate sawrkar hna ringawt a inpui pawh hi kan la tam a ni tunah hian ih kan fate ah hian pressure kan pe nasa em em a hetiang loh hetiang aiah hi chuan kan fate. An tuina kawng te hi hriat thiam puiin tuipui thiam ila chuan chutianga chhungkua atanga support na tha kan dawn chuan ih eng nge kan fate tan pawh khan ah nasa takin ah tumruhna te a lo awm a kan tan kan fate tan pawh ah rah tha a chhuah zawk ka ring a chuan a dawt leh ah chuan ah. Tunlaiah chuan Mizo te chu kan nalh a kan changkang tawh em em a ni incheina ngatah phei chuan ih pawimawh lutuk kan nalh mah mah tawh zawk thin ka tia ah incheina te thil changkang kan buaipui ang tluk zet hian kan tum te kan hma hun te eng nge nih kan chak tih ang zawng ang te kan future te hi ngaihtuah uluk ila ka tia entir nan nu leh pa te ih thawh chhuah ring ringawt a nalh deuh deuh a inchei ai hi chuan mahni thawh chhuah ngei a nalh deuh inchei hi tum zawk ila entir nan incheina te kha thil changkang te kha va nei su va buaipui su ka tih na a ni lo mahse ih khami kan buaipui Ai nasa khan kan hma hun hi buaipui ang u, ngaihsak ang u tih kha ka sawi duh a. Chuan ih a dawt leh ah chuan ka ve leh dang chu tunlaiah thalai te ah midang thil awt reng reng a nung hi kan tam tawh a ni. Ih thalai te hian entir nan ih tah hian thalai te mindset hi a pawimawh ka ti em em a. Ih entir nan ih mahni neih phak Mahni neih tawkah hian lungawi thiam te zir ila, entir nan thian ho zinga va fit in tum vang ringawt a kan neih theih phak bak aia sanga inchei tum rilru kan neih thin te hi sim a hun ka ti a, hei ai chuan ih khatiang incheina nalh deuh deuh kan duh anih chuan khatiang an nei thei tur khawp khan hna tha neih te hi tum zawk ila tih kha ka sawi duh a, chuan a dawt leh ah chuan pawimawh ka tih leh em em mai chu thian thlan fimkhur hi pawimawh ka ti a, entir nan ih han awm khawm pawh a. Thil ho mai kan sawipui theih thian group ang neih ai chuan kan awm khawm pawh a hei kan hma hun te kan future te ahh min encourage thei tu tur thian ang kan kawm tam hi a pawimawh ka ti a khatiang thian circle bula kan awm hrim hrim kha chuan keimahni ah te hian hei tum ruhna te hlawhtlin chakna te ih rilru thinlung ang kha min pe ve thei lutuk a ni chuvang chuan thian thlan fimkhur hi a pawimawh lutuk chuan ah a dawt leh ah chuan ah thalai te hi tumah hi ah mi kawm phak bak loh khawp a changkang nih hi hi i ni lo ang u tih ka sawi duh a chuan a tawp berah chuan ih Pathian malsawm tlak hian tlak a kan awm hi a pawimawh ka ti a ih malsawm tlak lo a kan awm lai pawh mal mal min sawm thin tu chuan ah malsawm tlak a kan awm phei chuan mal min sawm dawn chiang a ni tih hi hria ila mahse chumi tur chuan keimahni theuh hi. Kan thil tumah te hian hlawhtling ngei turin beidawng miah loin bei chang chang ang u tih kha ka sawi duh bawk a ni. A tha hle mai. Tichuanin vawiinah tun tumah hianin inkawmna hun tha tak min neihpui thei vangin kan lawm hle mai a, i hlawhtlinna ah kan lawmpui che a, tichuanin i hmachhawp zel a, i ka leh zel turah duhsakna kan hlan che a, i thiamna te Lalpa tan hmang zel a tih kha kan duhsakna che a ni e. Aw lehkha tih zawng kha tun tuma kan hun rawn hman theih chu a ni e.